Otunahan Govt T Romana College akan mek ay kabulahian principal Miss Jennifer Lelbiak diki achua ni hianin kuminatana admission an hondan chungchang tile zirlaite tana shia tur poimo te kazo na kanzo tanga min sansak theido na hun sep ta kara hun min pete polom thuan shil ma sataila Iko kalam. Masai mi sivele Sipai. ama sabera zona ma sabera tan tuna hianin in college anin zirlai seat capacity hi example nge in me Department in hanin somnga chuang chu kan hanin davia. Amai ro chu I department han du big le bo reo big te hi an ne wangin I khang ani chuanin department chen khata chuan an tlem me nga chu tiang chuan rahman na kan siama. Ni kuma khanin zirlai kha sangka chuang fe me kha kan hanin admita ma ro chu form fill up alo hun hi chuanin sangking lo shet kha kan lo ni tamea chu wang chuanin engzat sia le engklenge kan honang ti soidot hi chu har Tara nila department om te ingenge okay ni single stream college kan ya department riat kan ne ya English te Mizo Pol Science Education History Sociology Economics le Public Administration ne Tara nila chumi seat capacity in ne changchang tuna admission in ti to chinahan inge inin no kha to dan sin te sha thema bor velang kan honna hi la re lo hi results wana la re lo wa tin kan admission ti dan shimshima hi online le offline in kan tia officer local offline ron ti an om ve book nang chuan online ron apply hi an tam deuh zoka ti chuan an han apply a an document te kan han ena ti chuan kan accept ti maila an qualify kan ti hnuah hianin an admission kha rem kan ti sakan ron in admit ve tlora tuna shi hi chuanin kan langa lawa kan la hong chau boka tin chu ba ka chuanin he han sei tamela mun shan shan atin han chang kwala college shan ate chu chuanin an du ber subject ate mun danga ten chan lo hun ate an ron kal ve thin boka chu wang chuanin kan din muni tuna ta ki chun soi chiana har khop me ani le admission in lakdana hanin reserve ang si de kha om the memo intine merit base ang deuten intine admission in kalpui dana hi merit base in kan kalpui shi lava om zia chu ti chate chu kan du lu tuka ti chatan te hianin site nga moza hi chu kan da amaro chu kan college kan soi thina zirlai polina zirlai harsa le zirlai thiam theilu tuklo luna turshelo te tana sangkha jakwa somkwa pania anlo dinani na anghianin atir te han first come first serve basis yan milo du masa le milon panani chon third division poni se atira hi chan kan lo kwang kwa ngal veka kan lo admita amai ro chu khovela ni miaw wangin han ti chatur te college han choi moi tur te kan lo du ve wangin seat tlem te hi chu khatyang tan ka chuan kan reserve amai ro chu atira hi chuanin kan tradition ania min ron du masa min ron pan masa hi kan lo admit topa engma thliarna omlowin division ti lo yan tin mak angreng chu khatyanga phurta karon luthi an chhawmeu hi chuan ti tha te pui ni ve tho chu wain ti swal po kan in ti ngai lem lowa first come first serve kan local pui hi kumina po hian kan la kalpuya nya soita kan khan tlem te ro hi chu zirlai tlem athiam big te ta na mohan khatyanga han reserve kha chu kan nei tho admission kana china khanin iron soilang to tawa online le offline in kalpui kha intine chu offline chu tan ron kal me ta in ro boy pui me ta achiang me ta online bi ka kha intine in kalpui ti lai kha zirlai shachiang sakten om karinga min shil thei chuan kan website ate tin kan ERP system te le hei ngeni media shanga te hanin kan QR code kan da a kata tangkhanin kan administrative ho heta athok te le a khoi tu te khanin khatla zirlai kha QR code scanner kan ERP system lo lut te kha an lo guide khanin approval an lo pe a khan selected an ni khanin an du chuan poisa an peta a tiang chuan in admit ani me hmuna local kher ngai lowin tin zep rol la ni lowa kini a chuanin kan college hi
za somruki zokolam aizol a ommani ila aizol laili lai taka college omsia chuan I aizol pon atanga lo lu thi za somruk chuang ania heng hi I antanianin online atia aizol local care ngai lawa I admission I ti theyani hi I alomom katia I hetiang ang khovel changkan nai na loken hi I admission ti turin an local wang china ma chuan an hole chara classical turin local le china khatia ngai lokan undocumented upload a fel fai chuan in classical tran huna khan ti khan an ron kal mea a thakop pe college chin hian in chatna lai bik kan nei chin ten college se po hian chatna lai bik tam takin nei kan ringa admission ti tur zirlaite po tam takan lom don a chulai a chuan a zirlaite tan inge he college si than bik ani na chan tur lai tika principal ni na zona chai min sai sak thengem college hi azirti tu te hi chu degree nei dan te kan qualification demand te in an beka wangin I college thabik chebik hi om hian ke ka shelawa ama ero chu nia I ti chan te alo om ve thea chu tianga chuanin I kan college a hianin I mak ve deuh mi chu kan zirti tu te kan thopui ten fel ve ang renga I hmaa tang to khan ko curricular hi I enge ni han tuipuya no pangte I han waipui chiang pe hi an lo om tam veng reng thina intinan I club sang te music society te thing siri club te tin NCC adventure ti te EU te tlengin no pangtan hianin lekhabu chaulo I khovela hianin intinan entinge katiang all round development atana poi motor angko curricular hi kan pha kang tokin I kan in tuipuin kan in tranpuin asavyawa chungte chu unlock puin ka sha a I degree neya college an chwasan pi alama enge motel khangko curricular atanga chhawpchhuah emaw I telen an hai chhuah te tin an lo tuito na sa te po telen ti punnan ten lo hmang thin hi I kan zirlaite an chhuah to hnu kwa college an ngai na chan te hi niin ka sha chungte chun in shilpung nge ni intinan cultural club member ten cultural atui angchi te annau te I ron ru heta chutiang chu I kan club te hi I educational institution noya club a chuanin culture club a chuanin I MCO le art and culture noya in register masaber kan ni a Mizoram a chuan chungte chu I hengmana kan thopui tena an lo bai pui to ra kai kan seng chhove me ka NCC te po I tunaya ni kumle ni kumasa a I best institution northeast directorate ina I minpek adong masaber le adong zone college omchun kan lania kuminai ro chuan I kan lata chelawa amai ro chu I first battalion NCC a chuan I overall champion trophy an laron hon tanga chungte chu NCC tuimi te po an inshilpung ve zela I katiang khanin athok te an fel em rualian azirlaite hi kan van nenge mani I college mangaya college a club te mangaya tuipuya he chomnung zel tur I thinlung puwa anom chin wangi nyang I hengi kanzirlai lo luthar turte pon khang an u tenan lo na thora kha I an seng zel hian ka sha chu ke chu chomnun zel tlak te ni ka sha I tin chung te chu ni mei theye kan omna te I enge ni kong puidung ni lo chung kwa I ki mani na kan enkol zo tok ang zirlai pathian nin chungwang te chuan yang in lo pe ve zel ni college ang club in san ye nei mek na atam mea ka soi kim long ti kalau literature club te chu club a chuan han soi taila an ti chafal deu kumina chuanin he northeast level le state level a hianin I kan club ne ang ti hianin trophy ron hon ve ve kani ro pui tak ni lo ma se I pathian na lom tu soina hun te po kan ne ya sports club kan ne ya music society kan ne ya adventure club te kan ne ya evangelical union te pon active tha ema tin chu thing siri cultural club te kan ne ya I literature club ka soi te mo ka shelo khang te I an mani ti ti hi zirti tu te nan tui an va ti pui em lo po a I mani tui in bai pui hi tin kan SU te hi an fel khop mea heng club te hi an troi om tha ema I an in pui ton an hlim ve dar viau thina ni
EU big page principal ni tui pui boka o ka shat ve sin a club dang po khai tui pui vek thang kan ringa Govt T Romana College anung ber po ni te pun kan share lai kan bil zeu te ang chon ni le faculty ing sa ni om tuna han somthum le pali ama ro chu casual te rusa te kan nei venwala mar chu department pariat chau e single stream kan ni vain tam tak kan ni theilawa i mar chu mun ol chu omlem lo thian sara le sarkar chon sara he collection adopted village in kalpui chale ni ten kan lo sha a chon khami chungchang a khanin khang adopted village atanga zirlai ron kal te tan khanin hamthatna om thei in boy pui dan chungchang te po khamin han darlan sakte a nya adopted village hi kan bai pui viau pe chu ni lawa kan wan ne ya kan adopted village te min lo kwang kwa thave em awang hianin tho hauna te anwama e tuna hianin sial suk hi kan adopted village ania tin kan omna he republic bank khang te po hi kan adopt cha lo nangin kan address ani wangin heng veng pani te hi chu an mani veng shwai tu te na shat puina te an ron ken chuan an shat puina zia sak an ron ken chuan admission hi hianin engma soi bai lawin kan lo pe ve nga la ti kha kanin du sakna pakhat ani ve a nya adopted village te tlemin hun hi NEP a omnu hianin achep to wang hianin in tlo ton fo te haramaro chu kan thei ang le kan pha kang tok tokin awareness ani mo hamthatna kan nei ve te han in han trom pui tur ang te hianin kan va fe ve wang thina tin mo lung thu hi tun na ya HIV awareness chungchanga kan adopted village a kan manga re hun re lo te kalta pokhanin awareness le concert te po he kan zirlai chhuak to te Gilbert te taite te ngura te hawin kan hun te kan va manga khang ba ka chuan admission na nia an veng shwai tu te na lekha ten ron ja sak chuanin hetlai hianin kan lo kwang kwa ve me zela chung chu kan in du sak theina ni mai o chuanin in college in focus coaching hi in kalpui mek nin kan lo sha a chu in tiang in in kalpui kan lo sha dana chuanin hemi azirlai baka zirlai chhuak to te baka hemi veng republic veng big dana hamthatna om theyang te po kha om ni ten kan lo sha khami ka chang deu zo kin min sei sak thengem oni he MOU kan han sign ve a kan mun le ma kan mun ma te an ron manga tin kan thopui te ziti tu te tin ke nge poin class te po kan la thina na zonna ta na coaching kha ani deu bera chumi a chuanin kan zirlai lut mek te tan le zirlai chhuak to te tan an certificate kan college ming chuang kha khang kha concession kan lo pe a kan thopui focus coaching te khanin kha min lo ngai thiama chutiang chon rom an na kan siamna ni a chuta chuanin hei kan omna veng local council shat puina amo YM shat puina amo nei khachu local hemi republic bank khang me polo tiang nai ke mani locality na yami te hi kan college a hianin chumi hamthatna dong tur chuanin kan lo dil sak vea anni po chu an ron kal ve thina enga mozat coaching kal mek hi kan nei ani tu na hianin chuba ka chuanin nilit nuai hian CCC kan neya chuta po chuanin a republic bank khang bi khi chu khatlaya ke mani nuaya kan college ina akalpui mek nilit nuaya kan coaching baka CCC course kal du kha kan lo accept ti meang kan college a anon exam theya anon zir theya chutiang chuan offer kan pe buk ani zirlai tan chan hamthatna chale ni chu tro zirlai chatak tak lo nei ula result chatak te poron nei lenge ula tin du sang na kan hlan chenga kan lom na to hun chep ta kara hun min pe kan lom na to ke ki po kan lo me